le ka thon thu chiar lo ngai thatu te hmasai in chibai le ve pule man lai hian ramro pui le hausa em maya chuan lalfanu joi hi a oma lalfanu joi chu a felin a mel tha em maya chuwang chuan apa pu chuan a duatin a chuang thin hle bokani lalfanu joi nu chu mishing pa ngai ni velovin feiri ta chingami ani a joi pa nen chuan mun pakhata in tungin anin mangai dun ta hle maya ma se feiri hotelal nu chuan mishing te le feiri te kara in mangai na chu alo rem ti mia lawa wang chuan in chen turin a shilta a ma se joi nu le pa te chu anin mangai tun awang chuan chutiang chuan anin mangai na khap ni ma sela anin chen thei chuang lawa chuwang chuan arukin anin kopzui ta zel thawa hun rei ta ka anin zui nuwa chuan an pani chuan nupa a in siamin nupa hlim le in mangai tak mai an lo ni ta a hun rei tak anin ne nuwa chuan an pani chuan note duham tak mai an lo nei ta a chu lalfanu joi chu ani a chutia fanu te an nei nuwa po chuan feiri telal nu chuan anin mangai na chu lapom pui theilovin an kara chuan har satna alaron siam sakle zel thawa joi nu le pa ne na chuan athupek anzom lawa wang chuan an mani chu a shem dur thu a shela chumi nu re lote a chuan joi nu chu nasataka damlovin aboral zui ta ni joi pa chuan anupui boral chu atwar thiam lo hle maya ni tin mai anupui thana chuan kalin achap reng maya chutia anupuin aboral chan nuwa chuan joi chu anei chun liao ani to wang chuan adwatin a chil hle maya chuwang chuan joi chu aril rulwa ber tu ni in amamotin reng te chu angai tua changal zung zel thin ani joi chu a hmangai awang chuan ari thei a hlau ema chuwang chuan joi chu enkol turin nupui dang anei le tulin a sheta a joi chu tlei rul alo ni ve tan tia chuan lal chuan nupui dang anei le ta ni nu alo nei ve ta ka wang chuan joi po chu a hlimin ama jung a in anin chung po chu nuam so tura angaya ma se van tuai thlak tak mai in joi nu thar chu doi thiam swal tak mai hi alo ni reng maya joi pa laka chuan adoi chu arukin a hmanga zo in lal chu alo dam lo tan ta a anat na chu alo na satial ti ala ro po rel thei to lovin khumbetin alo dam lo ta hial ani joi kumsom pariana tlin champha alo thlen don chuan apian chamlum turin joi chu hlim tak le phur emin ain buat saya abade kek lian le moi tak mai chu akuta choi chung chuan apa pindan lampanin akala ma se apa pindan avatlen ma chuan apa doctor nen chuan in tokin apa doctor chuan joi nena chuan apa nasataka adam lo thu chu alo shila chu thu chuan joi chu a thon nasat awang chuan aba de ke ken lai po chu a thlo ngala apa pindana chuan manmo takin atlan luta khuma apa chaw taka lo mo chu wakwa chungin khungain lo har ram te kapa kamamo che sin ti in lungchia le mangang takin atap zoya apa chu chaw tak chunga lo mengin le khajia hi joi chu ape a hei hi nu in kumsom pariat ilo tlin huna lo petur che in min cha ni heta hian boruak chunglama magic ram kalkong chu a oma chulai hmuna chuan magic compass a oma chu thil chu ilani chuan
I du thu sam te ti pui tlinin alo omzel thei don ani ti in Joey chu ashila chutia asoi zo nuwa chuan aboral zui ta ngalani lalin Joey nena athu soi zong zong te chu doi thiam chual tak mai Freya chuan alo ngai thlaru ve vek mai hi alo ni a Joey laka chang chuan alal thu thleng ro chun tur le chu mep chu lak sak dan tur alo ngai tua le ngalani ti chuan zan alo ni chuan Freya chuan misual pakhat hi ruain lalfanu Joey chu ti hlum turin ashila ti chuan chupa chu Joey bindana chuan kalin khumalo mu chu Joey ani nge ringin angun nam ken chuan achun tamul mola ma se Joey chu midang anga lo in che dang lamin apin tana chang chuan alo kal chuak dai to mai hi alo ni a apa in me pa pek chu keng chung chuan magic compass chu zong tur chuan akal chuak ta ni Joey chuan mun hlo om le kong khir tak tak mai te chu apal tang zela hun engemaw chena akal hnuwa chuan ajila alo cham ta a chu wang chuan eitur zun ajil ruk ta a eitur zunga awa kwal vel na lama chuan kul hlui to hmel tak mai hi awa mu chuak ta hlol maya chu kula chuan eitur engemaw tal a hmu thei pe sei chungin kul chunga chuan alut ve tangot mai ani Joey chu kul chunga a han pen lu vele chuan ama chuan eitur tam tak mai tui hmel em chu alo in chhop cheu maya Joey chu phur em in eitur omna dokan lampan chuan atlan phei ngal vata eitur te chu akut chuan la in tui ti takin a ngal mol maya chuti lai chuan thom engemaw hi a heta a Joey chu makti le lau thong deuh tak chung chuan thom lo chuan lam chu a hoi ngal vata Amazona chuan mi mak danglam tak mai anghonga chin hnuai lam zung mihring pian phungpa nga yang chia ma chi alu ero voklu ang hi alo ding reng maya chupa chuan Joey nena chuan engwangin nge ke turte ka phalna lamasalawin ilo ve ngot aron ti a chupa chuan a eitur ken lai te chu aron chu sak mayang ti lau thong tak chung chuan Joey chuan a hnung lama alo thukru ngal choya chupa chu lalfapa ni in a hming chu kailara ani a lalfapa kailara chu midwam le mahni hmasial tak mai hi ani a chu wang chuan an lalina chuan na thok tu le chia hlote nei ve thin bok ma se aduam na le awi komna wang chuan ni khat ai tam tu ma a ina chuan na thok pe anungai meu lavani chutiang chu ami zia ni ma sela lalfapa kailara chu a mel thatna le a hausakna wang chuan nula tilaka chuan alak em reng thawa khoi hmuna pu kalsi nula te ngai vena hloin alak em zel maya ma se nula ti ne na an hanin det ve chang te po chuan awi komna chu lo lang chuak le zelin athil e na man remot po chu a pe she a anula kalpui te pe tur chuan chuan lam siamin an thil e te chu akal san le ringot zel thina ni chung khat chu lalfapa kailara chuan elf nula tongin chu nula ina angonga or magic lunglu chu asia lo hlan chuan apo thlak saka chutia athil du ber anei taka chuan chu nula hena chuan in then ka du ni tuna chuan nang hi momo na che kanei tu lo ve ti in asoi ta a ma se chu nula chu ahma a alo ton to thin nula dang te nen chuan an lawin ang lo na samaya chu elf nula chuan lalfapa kailara hena chuan idu duwa iti thei turanga min lo ngai ti na ni mo he imi zia thalo tak maya wang hian ke hian ka shem don che ni tuna chang chuan email hi vok me langin
kumkhua in a reng tuang ti in lalfapa kailara chu an chia alo ta ni chutia asuyam nge chuan lalfapa kailara mel chu vok mel angin arun ta ngala lalfapa kailara chu ain chirin amang angta em maya elf nula hna chuan ngai dam dilin achunga chuan khongai na lantir sham turin angen loma elf nula chuan tuna chuan ngai dam indil nan atlai lu tuk tu ni he ichunga ka an chia hi li ani le thena turadan chuan mi tu emo in ama ta na poi turpo poi salawa athil nei hlu ber pu itana hlan ain huam huna chau an chia hi li ani thei chawang tia so yin lalfapa kailara chu akal santani chutiang chu lalfapa kailara chan chin chu alo ni a lalfapa kailara chuan lalfanu hna chuan ithil e chung chung dekha tuna hian luak chuak le ngal vek ro ani lo vek po in ithil e man ai chung chung kha tuna hian poisa min pe ngal turani ati a lalfanu chuan lo thon mel tak mai hian khong ain min thitiam sang mai ro tuna hian poisa engma pek tur che kanei lavani chuan kompas zon ka ngai awangin helai mun atang hian ka kal le ngal fatangai khongai takin min thithiam la min kaltir mai zog ro ti in angen ta chiama kailara chuan chutiang chu ngai tua po ngai tua du chu poisa min pen ni lo chuan helai chang hian engtikong mai in ka chhuat tir don reng lo che ni alo ti vele thlata lalfanu choi chu aril ru hai in amang ang chan ta hle maya kailara hna chuan khongai takin min kaltir zuk mai ro ka kalna tur mun chu chhum chunga mun nuam tak maya ni in chulai hmuna chuan ka kal the ni chuan poisa pek tur che tam tham tak mai kane nge don ani chuwang chuan kalau let le huna ka pek che min rem ti saksha mai ro ti in angen non le ta a chuti lai chuan amep ken chu chuada chuan a thlau pal ta hlau maya chu lalfapa kailara chuan lo mu in alo chhar khal ngal fata me pa thilin ziak te hanen nuwa chuan lalfanu joi hna chuan irwal chuan kalokal ve zo kange ati a lalfanu joi chuan nilo ilokal ve theilawang khongain min pele ro ti pain mep chu chuzak a hantuma lalfapa kailara chuan alo chilve tlatawang chuan alai taka chuan an po then ta phok maya chu lalfapa kailara chuan rem changa lo mangin lalfanu joi hna chuan tuna chuan ime phi alai taka ain chen sang to chi a chuwang chuan idu emo du lo emo irwala kalokal ve nge angai to ni tia so yin akal zui ta ngala lalfanu joi chuan du thlan tur dang ane to miaw lo wang chuan lungoi vak lo chung chuan lalfapa kailara chu azui vele ta nak nakani doi thiam frei ai khan lalfanu joi chu alo la zui ruwe reng mai hi alo ni a an tu soi zong te chu alo she vele veka ole rawlu tak mai omna mun mo lalfanu joi chulai mun chu nangin hanjong mola ti chuan ithil mu zong te chu ilaka tangin keman ka chu sakle vek don che ni ati a lalfanu joi le lalfapa kailara te chu an hnunga chuan arukin alo zui vele zelani ti chuan lalfanu joi le lalfapa kailara te chuan an jingkong chu an zo dun chanta a hun engemaw chen an kal hnuwa chuan an lo chau deuh to wang le an ril te alo cham to wang chuan an chul ta a chulai hmuna chuan meite chemin sangha an hem mina lalfapa kailara chu miduam le mahni hmasial tak mai uikom tak mai bok ani na chu lo lang chuak le in joi chu sangha te chu ai ve phal lovin ama chuan ai zole ta vek maya ma si joi a hu phurna wanga ai man mo em awang chuan
a hel ta ol maya chu Zoe chuan alo ngei ve mawang chuan a oma chuan avahnek ta pop maya tipal ni om tak mai in ka tipal ani kalau nek na pal deuh che ni mo ti in a han soi ter vela Lalfapa kai lara chuan thinrim taka lo mel chungin nang hi katan chuan chia na thlen tui ni hi ibula ko ma chang hian ka chi chual reng tamai ni hi ati a chuti lai chuan an bula chuan ching hnia aron langa chu lalfanu join an mu vele chuan Lalfapa kai lar hne na chuan tlan chinghal fatang ching hnia alo kalania ti pa in ama chu atlan che chui ngala Lalfapa kai lara po chuan alo zui ve ngala chutia an tlan chian na lama po chuan Lalfapa kai lara chu van duaina chuan aron zui zel ni om tak mai hian nim hling nei zam chi chu apal pal le ta hlau maya shui hling nei chuan akia chuan ave be tla tawang chuan atlan zui zel thei talawa chingnya chuan aron nan chin mai do na wang chuan mangang takin Lalfanu Zoe chu a auta chula Lalfanu Zoe chu ron tlan le in Lalfapa kai lara chu nimpling ne tang chuan a chan chuak ta a an pahni chuan chingnela ka tang chuan an him thei ta ni mun him an thlen nuwa chuan an chau to mawang le zante alo ni to boka wang chuan an chul dun le ta a chulai huna chuan Lalfapa kai lara ke hliam omte chu Zoe chuan ti fai sakin atuam saka Lalfapa kai lara chu Zoe chunga chuan alom ve chan ta a nang hi min chan pui tu ka ton voi khat nai ni tin lim takin asoi ve ta a chuti lai chuan Zoe chu apum arwa mawang le ajila cham to mawang chuan apum chu aron rita ruya chu Lalfapa kai lara chuan lo hria in a chang e tura ken chu Zoe chu apive ta a kai lara mi zia chu alo dang lam ve ta shet ani ti Zoe chuan she thiamin abula chuan lim takin ati ti ta siama chumi zana chuan zan khuwa in an pahne chuan ti dunin lim takin hun an mang dun ve thei ta ni zing khuwa alo warfel nuwa chuan Zoe le kai lara chuan an chin kong te zo dun le turin julai hun chu an kalsan le ta a Lalfapa kai lara mi zia chu Zoe in alo in thlak danglam tial ti ala Lalfanu Zoe laka chuan angil nei ve so tin anel ve em to a anin tun tir lai ai chuan tuna chuan an pahni chuan an lo in po dun to hle ani doi thiam chual tak mai frey ai khan an mani chu alo la zui ru ve reng mai boka Zoe le kai lara te chu kal zelin tlang sang tak mai hi an han thleng ta a chulai mun chu an mep kena an kalna tur mun in zia top na chu ani to a Lalfanu Zoe chu a han hoi kwal vela enga tinge kapa in min shilang khan helai muna hian rohlu omna chu alo la ommi alo mai le me pala chuan kalna tur chin chu a top to bok si angai na ka shelo ta hle mai ti in a han chung chuaka Lalfapa kai lara chuan lung oi mel vak lo chung hian nang hian min bum chu ani em lo mo nang po hi ahma anula ka ton tak ti ang thau kha ilo ni be thau ani don hi ati a chu thu chu kai laran a han soi zo vele chuan an ma chu na chum chu lo in chen sangin an ma chuan kul ro pui le moi dang da em mai chu arun lang ta ni chu an han mo chuan Lalfanu Zoe le Lalfapa kai lara chu an hlim dun ta hle maya an ma chu na chuan chulai muna an kal kai na tur chuan thil engemaw hi arunin do ngal boka ma se chulai muna lon kai an han tum lai tak chuan chunglama tang chuan an mani chu doi thiam frey khan arun be ta thuta ama chu thila chuan lon kai ngalin Lalfanu Zoe ne na chuan kalome Lalfanu Zoe tu na chuan sulai muna ro om zong te chu
keima ta ani vek don ani tiin in ti thei takin anui vel ta huwa huwa lalfanu zoi le lalfapa kailara chuan lo zui ve ngalin chu thila chuan an va wai tang man ve ta shama doi thiam freya chuan lu le lutuk mai ti pain a doi thil chuan azuk be zui le ta a zoi le kailara te chuan a chin chu ati phel ta dai maya ma se zoi le kailara po chu be dong du bik lavin chu thila chuan an lon kaya ti chuan rolu tak omna kul ro pui em mai omna lampan chuan boruwa ka chuan anin kar phei ta ni freya in rolu omna kul ro pui tak mai a han thlen chuan rang ka chak le rolu thil dang te chu akuta chuan la in helai hmuna thilom zong zong hi tuna chuan kata vek an ni tu e ti in lim takin a au chel chul maya chu lalfanu zoi le lalfapa kailara te chuan an lo en renga kailara chuan keine chuan kompa somna kan zong ha support turani ti in zoi chu ashil rusar sara ti chuan kul chunga chuan lutin kompa chu an zong dun ta a hun rei vak lawa chuan pindan pakhata an valu chuan kompa chu an va zong huta ni zoi le kailara chuan chu kompa chu awmna tang chuan an la thlata a kailara po chuan mishing pa nga ya achan le thena turin chu kompa chu man ve adua ma che zoi ne na hun hlimom tak mai an man dun te a han ngai twa nuwa chuan mishing pa nga ya chan le po chu atul na umin a she to lova zoi ne na chuan vok melang kapu chung po a kachunga engil ne ema wang hian kalom hle mai chu wang chuan tuna chuan mishing pa nga ya chan le po atul na umin ka she to lavani ti in a han soya chu thu chu a soi zo man chau tia chuan anom na mun chu freya chuan ron jong hu ve in engtin nge helai huna hian in local ngam zu helai huna thileng khim hi keima ta tur vekani ti pa in lalfanu zoi chu a magic mangin aron be zui ta ngala zoi chu na takin a hliam ta a freya chuan in ti thei tak mai hian tuna chuan tu ma in ka kong hi mindal thei to lawang ti in anui huwa huwa zoi le kailara chu ti hlum lo tumin a magic mang chuan be non le a han tuma ma che chu vele chuan lalfanu zoi chu lo tho chuak ve in magic compass mang chuan freya i magic chu alo do let ve ta a chu freya chuan do lovin chulai huna chuan aboral zui ta ni zoi po chuan liam na tak mai ator ve thawa wang chuan chuata chuan chau tak chungin atlule ta a ma che athil tum ber le akal chan ber po ngai poi mo lawa midang ta na anun na lan ain huama wang chuan achunga chuan thil mak alo thleng ta a thil eng tireu te mai chuan ama chu ron hwal velin a hliam zong te chu alo dam le ta vekani lalfapa kailara chuan zoi ne na chuan lalfanu zoi enga tinge katana inun na hlante in huam mai le itana mi hlutak po kani silawa ti in a han zota zoi chuan a chan chu in chirna engma ne kadu lo wangani e chuan itan hian kani hlu ber po chan ngai don ma se kain huam vekani ti in lalfapa kailara ne na chuan a soita a kailaran zoi ne na changa chu thu chu a han ria chuan makati in a hlimta ema atana anei thil hlu ber po chanin huam me chia adon ta ka wang chuan kailara laka an chia chu li a lo omin avok melang chu lo in hlip in lalfapa mel thatak maya chuan alo chang le ta ni ti chuan lalfapa kailara le lalfanu zoi te chu an lo in mangai tonin boruak chunga kulro pui le nuam maya chuan andam chung zongin
lim takin an cheng dun ta zel ani ole ka thun thu chiar atu thlenga in longai thla ka wangin in zawai chunga lum thu ka soi le e tuna chuan bible chang toite kalo chiar le lokange mathaya bungruk chang khatna thu hi in thil thati te mi hmuatan mihring mit hmua tilo turin film khur ro u chu tilo chuan in pa wana mi hne na chuan luman in nei lawang mi tan thil tha kan ti chang te mi re thei te mo dam lo tran pui ngai te kan tran pui chang pui in chu kan thil thati chu chapo pui na wanga midang te hria tir le puan zar kher hi ring tu ten kan ti lo tur ani a kan thil ti chu pathian kan hmangai na wanga ti kan ni pho chuan pathianin alo hringe nge du na ama hne na tangin he khovela kanom chung la la le wana kan kalhuna po luman thatak kan la dong zok don ani